George and Oliver YouTube channel kan lo lom le ve kan chiu kan video te abula changa to thengin min lo en sa don dia in na ku trewa kan video hi min lo share sa ve thin don dia vo in Sunday chu kan khom bang zo kan chung kwalin kan len kwal na vel kan da ma kan ong kan chuan ti hang kan chuak ta a he asam bazar kan khen don he asam bazar chu kan lu to a Sunday po na se vai ho kan ti tele khasi ho po Christian lo kan om de to chu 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 na so Christian khasi ho po lo en sak zel turin kan ngen chewani lai hey an dress han comment dane mo han soi kwal vel da ni ka tiam lawa WhatsApp lama te idanga ho mi ken dia ka mi ma ka tiam lawa ama ama e ro ma ni ama han lan ni kan sing thui te zo ni na lu ko dam bazar kan chot so tan na
bike hi Maruti showroom ania showroom a chona din be ko ina kan kan na hin je ram kum je si om don lo wangin ti na awang don mai mai chu wa su zo de chia chum jing lo chum mai ta di lo ten kan han kal je la Silong hi tlang ram ma se mizoram anga han ching che em tiang anga so hi chu amena a khoi la ya po hian in tu to in sak na Silong a hian thing om 80% chu far thing hemi awang te po hi ania khoi huna po hian silong a hian silong ram chu ma hian ti fang na em hi om lo chu ba ka an le ding hi alu le ji khum carrot bung mi chi tiang ang hian Silong bi lo kal chuan helai lai lung ma hian lo kal ve nge yang che Silong a hian silong ram chu ma hian balu hi lemi an la vak to ka tlam hi an lai tak na je lai thuk ko ngai lo fit nga vel an nei hi chuan balu mizoram a tinga kan ti ang thun balu va rang kha an lai chut mai je ni
thiệt chiến đấu vang cả hành tím lúc có mi cái hàng rồi mình thế là với nivel chu cục công cần bông mà xin một trang hiện lại lum hi cái em xem thì có về silonga turis ho thil tlo na huna chuan alun ber bola soya ni ve thina ni lai luma tang hian Bangladesh ram te ko mu thei tiam tia he la kal ve la ya kan kal do na Bangladesh te chu tem kan han tum ve nge ni sakhi khasi ho ni sakhi te te ko moya mizo dam chaukat le ka hian ni banga par ki chu te ko bai ni te in sa te ni chu mak khop mai te ka video ba hian alang ni chu ni he ti hian tlang an laia nakina karon khi man thale dania element hi ni tlang zo la ni to a kong thang la mai hian le ang rem de vai min hun ang rem de chu ta chuan lung lian pui pui hi tam em khop maya soya eng tiglai tanga tiang lung lian pui pui hi tiang tlang chi ka ni thei ni tingyen dang o ti terin do wa oma an va thui ve a ru chuan su tam hle to kan thian te ni tlang sana ani tu hu le nan sana chauta ti hian Bangladesh te tiang han thli tu te kha ti mas lo ki lai kan thian te nia in nai de mi pui in hu thei
hiền tlang hi chung lang lấy tra hiền kaya thì hiền balu về cái nia han comment dan le han dan nên có cái gì đâu Cherrapunji te Guwahati Ecoland te kanna thodona chu video te chu in du te ani chuan he ka channel hi no subscribe sak le don nia kan video te abula tanga to tenga minau thlir saka bangin in na lom thu ka soya video kalau upload tu minau en sableze turin kan ngin che wani in vai chunga lom thu ka soya